tun ruma kan en ho le tur chu British horror thriller film kum sang ni somni pathuma anti chua Winnie the Pooh Blood and Honey tiania atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me mi panau pang Christopher Robin chu ram noi thing buk tam na dewa chuan amai na local tlanga ramsa mishing ang tak tak an lo om reng chu niin an hmel mak le rap om zet te chu Christopher chuan hlau a hnekin angai na ngal ema heng ramsa te hi Eeyore, Owl, Rabbit, Piglet le Winnie the Pooh te hanni Christopher chuan ni tin an nei tura ken sak thina hun liam zel nu chuan ramsa te pon an ngai na in mishing om dan le nun dan an sheve zel kumdam aliam nu chuan Christopher an achian te chu Dr. Zir tura college kal angai wangin akal sana Christopher tello chuan an khosak phung abuai ngal map classic ron thlengin ramsa te chu an rila tam to ema an thian pa Eeyore chu an eita ringot mai hemini tanghian mishing an huat na zuala Christopher khan thi turin akal sana an ngaya ramsa ani na nga omle chu an tum ta ni kumnga liam nu chuan Christopher chu anupui hual Merinen achian te muturin ram noya chuan arun let lea Merinen a achian ramsa te chanchin soimol molin athil soi chu alo oi sak zan lowa ingai ruat na mai ani lo mo atini anom na mun an vatlen chuan ramsa te kha an ko vela chulai mun chu re thiapin tu ma rengin an lo chang silo anom na chu arab deuh tlat wangin Mary chuan homai adu thu asoya mase Christopher an achian te chu ramsa hlau om an ni lo thu alo hril ve thung an en kwal vel nu chuan Marin luru ro a hmuwa Christopher an Eeyore an phumna ti reng a shelo an pahnih chuan anau panlaya Chris a intea an lut tun le a alem ziak te chu enin achian te chanchin Chris an soi le chuta thom an shedun zuya khum hnuaya an bi rudun ngal vat tuimo chu khuma aron muri to ta che changam lovin an pahnih chuan an bok dun ran zana khumamu chu a hnar ri hriain an bi rungna tang chuan an chuak thema kongka lampana an kalai chuan Piglet an Mary cheinin aron rek thut mai reilote a Mary chu azal ngala anupui hual chu chan thei ani to lo ti hriain Chris tlan chua atuma chuta punen anin tok thut Chrisan athiamang tokin anno panlai chanchin te kha an soi ve ngia la mase omzia anei thei tak tak lo let le an tumnak chuan Piglet alo ding rana Chris chu an hual betta achian fel tak tak ni chin te kha tual tha mang ramsa hlawom tak an lo ni to ti a hrethiam ngala Christopher hi hemini tang hian mu zui tu raum to lawani Chris le Mary ram hnuaya an bo thu chu chanchin bu sang sanga an ziak lang chuaya an bo na mun ram hnuai thing tam takom na hmuna chuan mipui te chu tuma kal lo turin an cha bok Maria ron langin rilru hana le hlauna tam tak anei le thina wangin rilru lam doctor alo hmume ka reingial anin phom hnu chuan doctor soyangin Mary chu achian te nen ram hnuaya cholmang turin anin khal suaka an kalna hi Chris alo bo to na thingkung tam takom na kha ani ti reng an hre silo a college kalpui te nen cholman na turin an vathleng chu an phur tlang ema ina an lu hnu chuan Jessica in an phone te chu da bo vek turin a hril hloma thian hawa inkom khom na hun tam jok an nei theinan atini a soyang chuan tin an thian zingami tina ron thleng har wangin an ngai a thazan lova heti la hian tina chu kong bovin a thian te khola lo tum me ka an chang thei bok si lo an chana be sein ram hnuaya atei rak raka
chu ta thom a hret a tlat mai savom mihring ang tak pu awa hmuh chuan tina chu hlau thawng em in a tlan chhia garage rauh san tawh a bir ngal vat an thawma re hnu chuan tina chu a rawn tho chhuaka a bul lawkah pu a lo ding ran mai a sama thamin tina chu alu bang a tauh tir chora thing herdipna khawla a nor lut zui ta ni an thlenna hmuna khan Maria in a thian te hnena a chanchin a lo sawi meka mi pakhatin en thlain a lo ti buai thin ani hei wang hian anuna hlo thawna tam tak a nei pha Maria chuan a thuruk a sawi chuak chu a veng hokin a inhria pu omna hmun lo langin Christopher kha a lo thlung beta Chris chu a naupang laia a thian thaber ani wangin tha a rem ti lo ani pu chuan an naupang lai chanchin te a soya Chris an engtika ma kalsan atum lo thu a intiam te chu hret chhuakin a thin rim zual sau inchung bungrua te chu ati cherem ruma ritual la in Chris avota thuai mai chuta anupui hual Mary ru ro chu a hmu turin a chhop chhuaka Christopher a riru le taksan alu tuk chu a tap chuak hom heti lai hian Lara in a phone a lo la ruwa pu ram hnuaia a vei thau lai chuan meiche ho hla play thawm a hreta tlat mai a rishiat na lam chu a pan ngal chata Lara tapa lo in bualin a phone chuan anin selfie vela Instagrama a post tur a du to ka thla an lak vel hnu chuan uluk takin a thalak te chu a in kuala tuimo a hnung loka ding a hmutlat tapata chu chuakin a hoi kual vel ruwa ya tuma a hmu bok silo ngai thalo ru tak chung chuan tapa let lia piklet le puten nung lama tangin an ron ve them mai pikletan a mai ron hup thutin Lara ni khoshelova om hnu chuan tapatangin an la chuaka aron har chua chuan phuar bein a lo om der to abul loka chuan pikletan a lo rat betrana pu chuan motor a lo tinung ve thung chantu nei lo nula khongai thlak tak Lara chu aluru ke vekin pu an aron chil sia mai Lara mangang au thom chu a thian ten han lo hria pona an va chuanak chuan an thian nu ruang thisen nena lo koi zui chu an va hmuwa mangang takin ina an tlan let le ngal in chunga chuan in hmu khomin tukvera thisen alo kai nuai toa dar thalang ke ri hre chhun zom lein lau thon nein an khat vek to thom omna lam chu tridakin an pan thama dar thalang atangin pona pu achem rol zet hum chu an va hmu zui hetia anom reng chuan an thi ve don ti anin hria Zoe le Alice te chu chaukalama kalin an lo inven ve na tur man ruwa la kan tumani Maria chuan an mani tha tum tu chu a en thlachin tupa kha ani ringa Zoe le Alice te ron kir lein Maria in pistol apai ti a hre chuak thut an valak hnu chuan an thian pali chu pahnih ve in anin then sanga Zoe le Alice te in hnunglama put chua an lo tum chuta piklet ron lang thutin an thian dun chuan aron bei ngal Alice chuata ni khoshelavina let topa tha atum lain Zoe in alo chei boi ve char atubo shol zet nen chuan pula lutin Zoe chu chut atuma heti lai hian Alice aron har chuak lol a thian nu pikletan a chuhlum lai chu awa hmuzuya a hlau lutuk chu ni khoshelovina om le ngal hemi hnu lok hian Maria le Jessica in Zoe ruang pula lo lang reng chu an ron hmua pona pikletan Alice a pu chuak lai an va hmu bok an thian dun chuan piklet chu an zui ruwa Alice a hruaina hriatan tumani Alice ron har chua le hnu chuan an lo thlung bet toa puini da pu an khoi zu tuiti takin alo ei mial
Alice aron har chuak ti an hriat chuan a hlap thruai a kalsan hnu chuan Maria ten Alice chu chan chhuat tumin an phuarna an phel sak nga zung chhuatuma an kal mek lain mangang au thawm an hria Maria in kan mihring pui na turin a awma an that ve mayang kan kalsan turani lo tin thawm an hriat na lam chu an pana an vapan hnainak chuan Christopher kha thir koma lo la thlung betin a chau to ema Maria le a thian te chuan man mo takin an phel ngal sok chuta mei che trap thom an hrelia Chris chuan vapui ro alo ti trok Maria te chuan mei che liam tuar na tak pu te man tho an va mulea Jessica in hetianga ti tu che hi ishia an ti chuan pu le Piglet an ni thua soya vok le savom te kha an tong thei ma se kut min thlak lain thil tam tak an soi ngai lawani ati chuai reya Maria ten chunu chu chhuwa zalenin hruai chhuwa an tuma dar thalanga a hmel an mu chuan lung che takin a trap ta zoi mai a hmaya ser tam tak an ei don ti a hriat wangani an thian ho chuan an lo hnem vengia la ma se a so tak thailo Maria silai ken lai kha chu sak thutin phubala katuma tlan chhuwa atum lo hle Maria Jessica le Alice ten lau thong takin an bi runa tang chuan an lo en renga Piglet aron lang hlol mai chunu chuan silaya tinin ram huaya min chhuwa ta ni hi kathat ngei don che an ti vela vandoi thlak takin ka an tum chuan silai mu alo om tlat lo chunu chu atol hnung shuta a hnunga pu alo ding reng to pu an a tha hnu chuan a hmaya khoizu tuin a lei zuya Maria le Jessica te chu an lo tlan chewata Alice in abul loka tubo an hmu chuan beilet adu ve tlat Piglet ama chia om hnu chuan ain rin lo lai chuin alo vochora heti lai hian Maria le Jessica te pu an alo zui ve thung Piglet kha Alice in alo thlung bet ve rana dim lo taka beng thruai in ka thian te hi tha wang khan hi tuar ve nge donani atia Piglet chu atubo ngei chuan a chuta chor mai Piglet a tha hnu lokin pu kha alo le toa Alice a that ve ngal savom chuan Maria te thian dun kha zui lea thui tak an tlan hnuin konga Maria ten motor lo tlan an muhlau motor rang chuan mi pali an ron chuka an chanchin Maria te thian dunin mangang takin an soi ngal zung ma se chumi te chuan an thon thu puwa chop mai maya an lo ngai saka chuta pu aron lang thut mai Maria te chu motora an tla lut ngal wata nei lo tura an shilom lom chungpon chumi te chuan an vapan hnaya an hual be thap nu chuan pu chu an vuak ron ta chiam bai ma se natuar ompon a lova a chak tel emo ti mai turani an thian ho chuan mak an ti ema pu chuan amal malin a that le ta ni Maria in motor tinung vatin pu avasulet topa ma se aron tho chuak le tlat an tla san ma in motora chuan a bet mana chak takin tlan ma se pu hian chhuwa atum reng lo Maria in a brake arap thuta Maria aron har chhuwa le chuan chiang lo ruwa in a thian nu motora tanga puan a hnuk chuak lai awa hmuwa chumi hnu lok chuan a hma tak Jessica lubung aron khai chuak wa mai Maria thabar lutuk tlan chiat tum chu haman mana a that man trep tin Christopheran motorin pu aron suchil buru Maria konga let reng chu a boi som ngala kai tho atum ve lai tak chuan pu aron har chuak le tlat motor chu nor sonin a hriam hrei a chu ngala Maria chu asama ke kin tha tum le Christopher chuan ama wanga mishinga huat na zong chu top san to turin angena that lola ibula ram hnuai hian kom char toang
cái in tia me ati chuak hial pu chuan a chem ken lai chu ada hniam ruai a ma se a thin rim na are thei to lo min kal sanani ron ti chuakin Maria chu a shoka tak a zai saka Christopher kwa chungin Maria chu a chat thla a Chris chuan a thian thaber ni thin Winnie da pu chu anun panga ya ale le thei to lo ani ti hria in a tap zoya pu an Maria avi mol lai chuan atlan bo san ta ni